ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bungsom sarina ziak tu RT Hauzel TAITEA an ngal chun khua a han dai lu chu khua ala eng chiang lo bok nen phim khur takin thang zai te kom thang lamatang chuan thoma han ngai thla mi hring thom hriat tur ala om lovin thang zai chung te ro an mena ring ru riawa chu wang chuan chin hriat bela du bok nen nimbuk om ang chu phen zatin in hnuai chu a thleng ta thuaya tap chaka thom ri rak chu hresui ngalin in chunga lu thuai chu thaber zokin a hreta dewa man mo tak chuan sum hun chu adai lu tangala kongka chu han kuai ka vin in chunga chuan alut zui zata thang zai pa mei chem tum lo kun ngar po choron hoi chuakin khua ala thim chul bok nen alo mu chiang mai thei bik lova TAITEA chuan TAITEA ka ni e thlabar mi su o zoi fia taka han ti chuan thang zai pa chu a tho huai mai tapa thut pa chuan TAITEA chuan ole ka man mor khop mai ni zan khan in khua kan ron in chir thleng ve chawa ma se in lo boi mup mai bok nen enge thilom zia akipa koin min han kam tho te khai a han ti chuan dar choi te nu fa ho po chuan an tong thom chu hria in an ron tho chuak ve ngal thuaya dar choi in TAITEA aron mu chu aron bo ngal rokin atap zoi mai ma se thoma chuarin chu an hlau bok nen in sum ram te min ron mu zong in thila kal fu lo dange han ti in zoi te le in sum tak chung chuan oi ku zai khan e alo ngak fan che asin enga nge iron ngai saklo angai lu tuk che khamo ti in anu le apa me po chu aza zo to lovani e TAITEA chu a han beng taya TAITEA poina tong ngai na a hreme ulo ani beramai e chu ta pa ber chuan han soi chiam tur a om lem lo za chu a hian ne atum ne ema kan lalpa te nen tang tlangin palai an ron tira min vau khan sa vek bok nen tran ngai na om hek lo le ahun turla an manin an du hun an ron ruat maya ahun chu lo thleng ta in nang ni la in la ron lang thei bok si lo nen kan fanu kha zong ti in ani ngei po chuan soi har sa ati ve kher mai chuta ni zan thim hlima in thiar tura akal kha aron kirle talova keini po in achin kan hrebi khaulo za chu ala in keima ni min mo in min mel khui reng mai le ngala ril ru a ha tak setani a han ti chuan TAITEA chuan ole hei khua war to bok nen mi min mu lo nan ka kirle ngal mai ange thei to pin kan lo zong ve don nia ti in a tho chuak ta ngala dar choi chuan pon thleng ron sui chuakin oi thei to pin zong ram ro o iron mu ram don nia in kholama ruai ngalang che zoi te chuan a han ti sepa TAITEA po chuan lo lungai lo la ka thei top ka chua don alom han tin mi thop ma chu in ngal chun khua chu a chua san le ta ala ma boka khomi pui ho po chu an la tho man lo hlawa TAITEA po awan nei kheramai ril ru man mole thin rim tunin a thian te om na lam chu apan le ta fanga an ni po chuan tu thuan lo pe to in iwa thang rei lo ang reng ve nu ma han mu te in ei mialem lo ti sokin TAITEA chuan thut na han rem pa chuan mulem ran lo kho chunga kawaluta thang zai chin po kawachiane an ina ngei kalin apa chuan za chu awanga hetiang thil hi lo thleng nia angaya
nizan thim hlima in thiar tura achuak kha alo kir le ta hau lo ti bak thil dang be sei tur min kam tho thei bik lo chua chapa za chuala chuan ala hozui hle ni omin angai le ngal veine za chu a zet chu kan la in tong le nge yang mole ti in arum ngal maya chu ta rang lian chuan chu ti chu tu thuan bar thuai la nu ma I bi thuai zok te ang u tlangwal howan ron thlen ma in alo ti ve vata tu thuan chu bar zui ngalin mani ngai tuana komin an ngoi ngaramai hloma chote an bar kham nu chuan in siam ran pa an ngai lem lo boka an lo soi lok to angin phim khurozet chuan thangzai in thiarna mun tur om ang chu an bi tran le ta nizan lama in thiarna nu ma ni om tak te chu alo om nuala chung lai vela nu ma te la chu a phera veng vung to mai bok ne thangzai nu ma om ang po chu hriat rana harasa to kheramai ma se chung lai vela nu ma om ram hnuai lam kok deuh chu an han mel le dewa nizan lama tlangwal ho kal thlen chin oma kha chuan han hriat mai a harasa don bok ne an nu ma chu chian pa zel chung chuan an thlen chin ba ka nu bi chian tum chuan an kir le ta soka ala ma deuh boka bo zong tur an la ron chuak lo bok ne nu ma te po chu lo bi man tura an in ngai devani an man mo boka nizan lama nu thar om na china chuan in sem darin an han bi kwal ngal sunga ma se nu thar mu tur awa han wang te lul em chulam tlak lampanga chuan akal lo em ni sokang nge ni mual danga te hian akai em ni sok tin TAITEA ngai tuana chu akal thuin aril rupo abuai ve kherramai achal han dom wangin rul tleng na hnu po chui thei khopa nu chui thiam po chuan han bi fu tu reng a hebi khau lo tlangwal rual thom aron rik tran tak naka chuan an ni ho po chu tol hla hretin an ron mu mai lo nan a him china tang chuan thom chu an beng khon pa renga apu khan tlangwal rual ron tir kha atum mel bok nen ngal chun ho nen chuan an in tong buai palang ti a hlau ril ru deuh chuan ngoi teu kan kho tlangwal ho po an ron lang hnai ve to mai om mange kan lo ngai ven deuh lo zongin ngal chun ho nen hian an ron in tong buai pal da nge lo ngai ven phot te ang u TAITEA an a han ti chuan an kholam konga chuan thui fe an han kir le ria ngal chun tlangwal le patling rual te po an khonula mel tha thangzai bodan chuan a thongin makan ti hlom kheramai ama chawani lovang tiril ruin midang an kho tlangwal emo rol tharte patling te an han sia ruk de po chuan kim lo la chu omin an rebok silo khoi khua emo apanani te chu an han ring deuh thin tak na in amala meiche om nem alo ni pok nen atan chuan zan thila le ngal mani chau chuan akal ngaman ring box silo an ngai tuana chu abuain lalpa le za chu apa meu poin pu mo big tur an chawai ang reng hlemai aruk tak chuan an thin rim ru tun reng maya to sual te hi alo tok tak em ni ang tin achang le an han soi don thina achang le an ring chia boxi lo nen ril ru in nga na fel tak an nei theime u lo zong ani e ma taka tu thon barin walu pa chuan an kalna lam tur theu chu a han sem kuala tlangwal an thahnem thambok nen an tuam zau thei don hle mai chuta walu pa chuan ole tuna chuan kan chuak tan to mayanga kan chan lam theu kha chip dapin I chianang o khoi molai kumkari lo farhan le mi hringe mo han tom theina om reng kha chu mai nei hau lo turin I han dap fai vek teang kan hnulam dap non ngai to hau lo turin kan chian fel kak turani
tu po in hnai tak le in ban phadeu tho in kan inzar phardon nia kan tuam phak ba kero a ran pa in kan la dap le ang a han ti chuan an che dan tur wal upa le pasal tha ten an ruam man ang chuan chofun lian thanel nol tak le man ro chikim nen chuan an chuak ta hloma an tum ang le an be sei ang ngot chuan thang zai chu an mu hau lo mai sapuin a se aniang han ti don se sapui nu ma le mi hringa se na nu ma om ang an mu hau bok si lo zan thila le ngal nula kumbi la tam lo tak le ngal chu tia ama maya thui tak a kal ngam chu an ring chi bok si lo ma se mu ngei tum chuan mani chan lama chuan thei top an chua na sa hle maya chu tia mu nei hau lova chu ti zat tlangwal han tlom chu an tum bi khau lo heti lai hian za chu alom vak lo tu tela tlangwal zinga chuan an kan ve nuk tho boka aruk te chuan an rin dan le an ngai dan chu an soiru ve sap hloma a then te phei chuan pasal tha TAITEA khan aron ru chuak ani mai lo mo pasal tha chung chuang tak ni in nu mala athup thiam don na samai bok nen ke chu TAITEA te kholam hi karing zok ma e lo ti tok la bo lo ma se an huai tu ten chu tiang an soi lo chuan an ni ina lo soi chua le beidon mai chu thil ti chi ani hau si lo tai matak chuan mani chan lam theu chu kumkar om thei ang te po an dap na sa hlom kheramai ni lenga an zon nu chuan za chu ala chu athinarim hlur to maya athai chang mai tur le alo ngai tua thui ve to te reng ne chutia apar moina po athlia ma hawa a han bo pil mai tur chu angai ngam lovin alo in ti thei ve to te reng nen chuan le zo chum ang maya tham ral tur chuan a phal bik mol lovani tu po mai chu avin tuar hi ani hot to maya wal upa te meu po chuan an chang thui ngam viau to lo tuma zan po ni se kan ho hau lovang kan mu ma chu kan zong tur ani rengot nge local bo pui tu hi an omani chi amai lo heru in omani ngat chuan in chak lo te ang meng thip sen room chung chuan atingul ngul reng maya angai nat om lo hle ani ma se tu ma chu tianga local bo pui tu hiala an om big der silo khua thim don ruai to awala an wak zawin an dap ne to kheramai an kalna chin te chu in hril hretlangin an han in mukhom chu an chawtlang viau maya arama cheng chia in mei cheta na han kal hlei theilo na tur mun nen lam chuan an bi chuak ne hlea mual kon rem laya chuan an thu nguk maya alaya mei puyan chep hlua cho chun kan bar mu mal hlom lo bok ne helaya hian zanria barila ro ran kan rel le angai don ani himo walu pa in a han ti chuan an cho fun te choron da khomin zanri an bar zui ta ngala TAITEA te po chu an tol kir thuin an nu ma po rin hlel om tur nu chia hau lo chuan ngal chun ram ri chin chu an tol thleng hiala an be sei aya thui ngal chun tlangwal ho chuan an ron thleng bok nen an ni ho po an duaya thui ma an tol kir pha an khotlangwal te lo nga an du pa form bok nen chawhnulam chuan ngal chun khothen omram chunga chuan han chol khomuangin helai a hian kan thian te chu ilo ngak mayang u an ron kal tak lo le kan thei angin kan dap ve mai niang chu TAITEA an a han ti chuan a tha khopang chu ni e che than lak ve viau hlei thei ani box si lo nen zanria te po kan ngai tua ngal mai niang chu a thian te pani chuan an lo ti ve boka tlailam ni suk chen or chau ani to ti a chuan an kholama tanga ron kal tlangwal ho thom chu an hre theita lo ngai ven vatin an tong thoma chuan an khomi an ni ti an han hriat chen chuan
kong laya thu in an lo ngak ta reilova an ni po chu ron thlengin chin chu an han in hril zung zunga wal upa ral chuna chuan akhai avazia lo le zel vemo ma se hlo chama ho zong kan tum hau lovania tin TAITEA chu a han tong thlamuana chuta ani chuan helai tanga lo chuak ani lem lo chuan zanria te han bar photila a tha nge han ti sui zatin zanria tur buai pui chuan tlangwal rual chu an cheta sung sunga an ni thian thum po chu an thla amuang ve huai mai chu tia ama awanga ron kalta chu engpo huama ron thok chuak an ni nge in arin oma TAITEA po aruk tak chuan alom hle ani an ni la in rang lian chu an la hrehlom lovin palian le to thazet mai an mel khiat lo an ron hotel nol mai chu makan ti ve hlom hle a ma se TAITEA an engki makam thot nu chuan TAITEA chuan thiana charfu mel hle in an hriat pui ta zoka anila taka an khuwa hian TAITEA hi atlang tla in mi tu po maya ti tha in da niam le musit la anei ngai hek lova chu wang chuan mi pui mi mir ngai nat po a hlo hle a tlangwal jinga la han erfal riau soi tur po an om ngai lo a thei chung chuan em wange ro hi chuan tlu lo enin an en lo thei thin lovani walu pa le pasaltha te ho nen chuan chutia tlangwal ho an chet sang sang lai chuan mun rem chang laia chet lak dan tur an lo rel ve mapa walu pa chuan TAITEA nang chin hreber inia chet lak dan tur po irwa man thiam berang khoi laya nge kan chet ang ti te po nang man han soi ta mai la chet kan lak ngal mai lo te chuan adik nang le chun lama ni se kan in mu tir mai hlo thon om bok net zan lama te chuan kan ol thei nang an han ti chuan TAITEA chuan ani viau mai ma se zan lama zong mei cher tel lo chuan chet lak a har sadona pasaltha le midfim bik tan lo phei chuan an ram chung so chet sual pal hla om tak tak na hmuna tamin phim khurpo angai hle ang mei cher kan roi chuan min mu thuai don bok ne a boi thla khop mai engpo ni se kan pan hnai phot lo zongin chet lak dan tur han soi lok hlei thei po ani love tin thumum po chu an nei hlei thei chia lova khothim ma chuan zanria chu an bar fel ta thuaya ngal chun kholam pan chuan an kal zui ta duwa mai le thom chua lo thei ang bera kal tura an in hrila wang chuan tong po an tong ring hlom lo khera mai ngal chun ram chung ro hung zo la chuan ngal chun tlangwal te chuan mei pui chepin an zilui lui renga thim hlim bak chelen hun pel hret chau mani se mei pui an chep eng hlua maya an thom po ana khera mai rala tang chuan an thom po chu a hriat thei hle maya an om na hmuna tanga an thli reng lai chuan wal upa chuan ngoi te TAITEA he tiang ani zongin aru ka lo zon ve na hun po awa om lo ve ka ti thang liani em ni kha a han ti chuan ni lo ve thang zai zok bol rang a chuan a lo ti vata wal upa chuan ani tak mo kha thang zai la nungdam a mu ram kan du berani don bok nen kan ron zon pui don cheu ti in po roi zok mai la a tha zok mai long mo he tiang ani ta ka chuan kan ron pui ve ang cheu ti then mai la enge mo in ngai dan ni le a han ti chuan TAITEA chu a han ngoi wanga pasaltha khoi tu ka choron in rol ve zavin ani viau mai han ngai tua chiang ve ma teu an chet lang na kara an hriat lo le an mu lova chet lo la tur chuan thil har satak ani in arin oma chu chuan kan chet lak po min ti muang nge in karinga thang zai chu kan zon muran lo zongin thila poi thui zok oma sin
khung ho nen khuan aram da pin zong ta zok kila afu ma zok lo mo alo ti ve boka rang lian ale bual rang a po chuan tai te chu an thlek ran renga rei fe nuwa chuan tai te chuan adi khop mai tuna zong thang zai nun nat luka poimo engma a om love ka ngai dana chuan an tlangwal enge moza kan tha sak to awangin min hovio poin karinga kan boruak a chepal mai ngem ti in ngai tuana ka han nei dewa ma se nang ni upazok ten tha in ti chuan ka hnial hau lo mai thang zai mu thuai chu thil poimo berani e ati ve ta chu ta awal upa chuan ring deuh zok hian ole tlangwal te u enge in ngai dan han soi ve te u le a han tia tlangwal ho la chu an ngoi thup maya chu ta pakhat chu ron tong chuakin e khai chu tiang te chu nang manin tha in ti apiang kha kan thlo pa cheu soi tam chia mangai ran po in kan khelove aron ti ta ka chuan wal upa chuan ani le kan lung ruala ngayang o chu ti ani chuan mei cher te kha han puwa ve ula thom nei chungin kan zupo thladon nia a han ti ta ka chuan tlangwal ho chu an in siam hal sanga ti chuan mei cher keng de chuwa chungin ngal chun ho in khwarna chu an pan thlata thluaya reilowa ngal chun ho po chuan lo mu ve thuain wal upa chu an kam thot ngal thuaya khoilam mi nge moni hlom chu le o chu tia zan thilamin ron pan tamai chu engpo ni se in man ruwa te kha mang mai thei turin lo in ring phot mai te u wal upa in a han ti chuan anaw te ho chu an chengal sanga thingbul le rem changa piang belin tlangwal somnga rual zet chu an bi ru sui tangala mi somvel tur chau chuan mei pui chu lo kilin chung ho ron hnai zel chu an lo thlir thap mai hloma reilo te a tai te ho po chu an ron thleng ve maya wal upa le pasal tha te chuan maron huain mei pui chun phak chin atang chuan wal upa chuan e khai thian te u ral kan ni love in chin kan lo hre ve a kan ron pui ve ang cheu kan ti ani hi a han ti lau lova ngal chun wal upa chuan animo local tu chu avalom omdon ve lo ti let ve thuain anni po chuan ron pan hnai zui ngalin khoya nge midang hi an om zo le in vatlem ang reng ve wal upa chuan a han tia chu ti lai chuan tai te thian thum ba ka midang panga chu ron pen chuak ve lovin thim zinga chuan lo tomin an chet dan chu an lo thli thlai ru renga an silai te chu ka mai thei tur chuan an lek chuak sa vek boka ngal chun wal upa chuan ni e tu tenge in ni kan khe si lo chewa kha an tombo hlomani khamo naw te u lo chuak ro le thian an ni e han ti zui lau lovin anaw te ho po chu an ron pen chuak zui phak hloma chung ho zinga chuan za chu apo chu ron pen chuak tel ve in wal upa te chu aron mel chiang kel kol kheramai chuta a mei cher ken lai chu han pai dar chuain khoilam mi nge in nia chu tia kan som po ni lova in ron lan ve ngot chu ni a han tia an wal upa po chu alo ib deuh choi nge a sai khum wal upa chuan za chu a chu han mel wangin tai tia soi ngei mai chu ani aring thiam ngal maya chuta muang ban char mai hian sai khum kholam mi kan ni e enge min lom vak na nge alo ti let ve khawa za chu a chuan eng wanga ron tel ve ngot nge in ni kan ron pun lai cheu ka va hello ve an wal upa mel sau pa chuan a han tia a riat lova va pun an omem ni ti in wal upa chu amel ni berinala sai khum wal upa chuan ni e min ron pun hau lo na kan lo beng riat ve ta ka chuan kan ron in beng var ve mai ni e a han tia
chu ti lai chuan midang tombo van to lovani ti tai te chuan ria in me enga chuan an ron pen chuak ve ta phak mai le chu tia tai te mel a han muzui le phei chu za chu a thin rim khera mai an wal upain avalom don ve o hei voin lampo kan lap mu zo lo chu ania nu ma han be sei zui tur tak ngial po kan bi fu hau lo net chu tia min pui thei te chuan alom khopang chu eng po ni se lo thu ve phot mai teu ati zo deuh chau tia chuan za chu a chuan nang ni pui kan ngai hi ka helo ve athu rima eng tia helaya ron lang ve ngot nge mo in ni reng le kan chin hian nang ni khwa ron thleng man tur ani la karing hek lo tin asilai chu a hum run reng maya tai te chuan anwal upa chu lo tong khalin e khai chu pui po in du na nge vor le lau zong ni mui var chung chuan a han tia za chu a thau phat mai niang miang nang ma chon tur hian ka in pe renge tun trum chu chem tum nen ve thung o niang thin rim mai sen tevaron tin khai in beng dai te thang zai chu pui lau de vem ni zok tai te an a han ti zui le lek mai phei chu za chu a thin rim lutuk chuan khua po a mu meu to lo zong chepa chu tiang te chuan min tinga ma mo khang lang che chuan lal upamin fapa hi min za derna chete po inei nange khonge ngoi chip cham turin kan siam teang che tin ading kho tau maya anwal upa chuan e khai za chu in sum te khai khati rum te chu mole a enga po chu ni se min pui du ma nu enga keinin kan lo du lo ngotang ni a han tia za chu ala chuan tai te chu an tlem zok fe ti a mu ve ran mai bok nen azuamin a thian te nen ngot po chuan a hu phur bi khau lova a thian te nen an be ngat ani chuan an thian dang te la chu an lo thungot chuan a ring big box si lo phubalak na hun rem changa ngain tai te la chuan thangzai a be sei ni a riat na anei tlat mai box sia apua ke lo thei lo ani beramai chuta tai te chu han enin tunge min dang theyang he pa hian kaleya batlat tuna kan han in rul fel ngal lo ange ti churin a chem pui chu awai ri fuwa maya tai te la in chu hun rem chang chu bo pel tumbi khau lo chuan han tha e mero chu khwa le khwa an in mu thiam lo pha a hlau ru de ubok ne ma se hun enge mo chen tal pon chuak theilo tura siam chu atumur khermai sai khum khua chuan an lalpa le lalnu tar chak to lo tak te chu nula then khat te chuan chom dolin tai te aom lo ngat phei hi chuan an khua har thei hle maya tuma dang tu le fa om pui nei hek lo le an tu pa chu an chuang tokin midang an ngai bi khau lo ma se tai te la khoi lo wa chuan na anga in ral beile sa bein a man hlel ani hot mai nen anun na point atin lo pal mayang ti chu an hlau thong ve thin hle a sei pui khua tang la in zan poriak man lo khan an chuang zui le ngal kha ani ne tuna la zan enge mo zat an thang le to api le apu te chuan an ngai tua to kher mai upa ho chuan lo nem ve hlomin in tu pa meu hi song mi dang lambi kania ngai tua lutuk te su khai hetiang mi hi song mi tam tak thi na po an thi mai ngai lo vania khuanu duan bik an nia ngai tua vakin omzia anei te chiam lo ve tuna ma po hian thi na tur tam tak apal tlang to nge yang mole tin an lalpa le lalnu chu an thlamuan ve lai hloma zan lama po tar pahni ngot chutia hnut chia chu dik bi hek lo le an kumbi atam to ang ain an ril ru ero ala fim viau loisia chutia an han nem ve lai ta ka chuan
lalpa te nu pa po chu an ril ru anuam ve huaya chu ta lalpa chuan khonge zan ri ei tuinan i han khiat lokang umiang han ti in an mani ron chom dol tu nula zatluang i chuan an zu in tur chu aron thlit sak ngal thuaya heti lai hian ngal chun ramwal chunga chuan taite po chu ameng sen ve ram to maya aruk taka huat le thangzai bo na chan po ama za chu ange hi ni in angai tlata mi okrol tuk le minun chetak chu tiang mi chu dim doya tum haulo an walu pa chuan ngoi te tai te zol do zo ka tan awa thave mo kan du lo deuh thil kan tongang ti po ka hlau hlel love aron ti sapa tai te ero angoi ngalamai thunga za chu apo chu an wal upa chuan khap dai tumin a beina sa ve hle a ngoi te han ngai tua chiang te khai min pui tum te lo nar ngot chu thil dik po ani donem ni a hun chia lo mange a lo ti ve poka ma se za chu a chuan in sum har sa ti in a thin rim na chuan a ngai tuan a hruai ne bok ne aru tak phei chuan tai te chu tia lo langot amai chuan a ngai reng a ti tha thei hau lo zoka thang zai la abo chiang em mai boxi tai te chu ring hlel ru em zokin alanga moya thang zai ron son puitum angin an lang mai ni in aring tlat mai boka tai te chu chiang zet mai han enin nang khote pasalthha satlia ve mai khan min changam ve amo in buan zong ithiam po ani mana ma se eng tiang taka man ro man thiam nge ini zong kan la hedona lo hantin anwal upa khap na te po chu engatan ma ngai heklo nanga khap ka ngai lo ve kan du sak na donga wal upa ve mai ni khamo kan kam liam changa dak fan ve mai in ka khape te min hanti khang lan chu ni tin anwal upa po chu amel kul to maya chu ta zet zong za chu a chu tu ma han khap chi rual ni to po in an khelova ngal chun wal rual te ngei po chu ngoi ran hlomin enge lo thleng don ti in an mi tan len thap to mai ani tai te ero an walu pa in a han khap deuh ta ka chuan tlom la el tiang in han chet rep chu chak hle ma sela upa zok te thu chu ngai poi mo in a thu ta rama a tong zui haulo chu ta za chu a chuan khaya vau pung chau mo ni a ataka zong ilo duap zul hle mai mo khoya nge kanu pui tur thang zai chu i thu ruk le eng wanga lo in rol ve ngot nge ini reng nang ni ang mi chetang rang ta na be sei chi la ni lo chuan ngei om zeta han nui kwal vel pa chuan a han ti som le asata ma se tai te ero tong thei zia reng ani to lo a thina phu zoi soya atak sala marsek phiar fat to in a kha chi tlat to mai ne chutia angoi tlat mai chu za chu a chuan ama hlau wange motin min ma chon ngam na nge mo khoya mo thang zai chu ilo thu ruk le thate in min hrilla kangai dam thei ma na chele kala ka hian bati nei ti in hrete khai ka chem pui po hian ralu atan lo na arei ta riau mai ka ti a han ti le a chu ta me usong sai khum wal upa chu ron ding chuakin ole du tok te khai chu tiang in thang zai chin la kan hrena heklo kan lau tu pa hian aru bo hau lovania khon bol upa fa pa meu tan chuan i tong du tho deuh ma ani pui cheu kan tum mai ani a han ti vele a chu vele za chu a chu han nui lui ngekin chu lal phua chop tu pa i lo ni wang ani mo i lo huang taw ve khang lan chu ni lal tha dik tak po vani su che chuan le hetiang mi hi alom ke bere mo in ti ching chu ni a han ti sui le asata walu pa po chuan nang zet chu i wa han na sa te reng em nun ning an ti chu nang nge hi ilo ni don hi
hanti sapin athu tamak mai engma soi zui to lo chuan thil lo thleng tur chu angai chang zui ta mi mai ani sai khum pasal tha khoi tuka thin chuan atuar tangang lovaniang e chu ti taka in bei chak te chu local ta che ke sai khum pasal tha khoi tuka ma hian ding chang kala helove aron ti treng chak mai ma se tai te chuan e khai pasal tha meu in rol na tan chuan anep deuh ma mai tong thei satlia ngot zong itan be tham ni lo chuan le ke ni ang be tok lek zunia alaka hian barul tur ka nei ani mele khonge avau pung lian a chu han che te se ti in an inkar mun ola chuan a chem tum lek wa chung chuan aron pen chuak zui ve ta ngala za chuala chu tiang khera tai te an aron ngai nep chuan a thin rim na chok tho le zualin tu ma ti ngam lo tluk khiala lo in da sang ril rupu chuan pai dai hara ti ngang ngang hle mai chuwa chapa atam zok fe an ni le ngal ve ne a thian te chu han mit mein an ron tol nai suita aruk tak chuan chu ti taka hlau lo tu tai te chak ziale an khotlang wal te po lo that teu tu chuan riam chu amang thiam hle in aring rubok ne boron huka tha ngei chu atum rurana tai te ber an tha zongin midang te chu an chimi theima in aring ani an khwa warun kher ngai lova chulai an tlang wal ho an chimi chuan du tokin khwa chu an wa ne to mai dona an lalpa po chu alom ngotin aringa a thian te ho po chuan za chu aril ru chu man thiamin an tol nai ve riau riau hloma chu thil chu bual ranga le rang lena chuan an lo mu mai bi khau silo pasal tha khoi tukala in amit si reng bong nen an thian te chu ron keu sot sotin an ron nai ve ret zela a thian te in pe ma chuan za chu a chuan tai te chu aron nai thadu tlat lo ma se chu tia a thian te an han in pe ta ka chuan ron pen na in nang hian kanu pui tur min chu puyamo eng ang mi a chi nge mo ilo in ngai reng chuni ke ngal chun tlangwal chuan vor za chu alaka hian damin I chuak hau lawang in khua po kan ram thakang a han ti punga tai te ero in chelo chang lova lo thlek ranin amit sir chuan chempui hu ma lo tol nai mek te chu a mu mai hau lo in ring viaw angin lang lo ma se atak sa in sangmar tlat dana tang chuan sapuin asa se tur zuan tuma a in sang phek tlat ang hi anita an huai tu wal upa te ve la in trong zai cha reng an tum to hau box silo bo ruak chu asa up ani per mai chu tia tunge chet la ma sa ang tia an in ma chon ran lai chuan an chung lam thing buk sang taka tang chuan chingpirinu aron thi zun takui maya chu vele chero ti ngai hau lovin chulai thi na thazar bo ruak op chur maile re rui loi si a chuan thei in ti te ve chuan chet an la ta phat maile za chu a choron dok phei zokin apalen le tor that ai chuan a che ero rin phak bakin arang ve tlat ma se tai te ta nero arboma invom angvel mai ni in du tokin alo in siam rem mana dinglama lo person zavin za chu a hnung zang chu a chem phek zong chuan alo hem sak thlor maile chu zan re tak thom dang rihlek po are duk na zong aring fiak thak kheramai chumi rual deuh tho chuan na tuar te thot thom chu aron chuak ngal zata za chu an na tilu tuk han ing e kwal vel chu an mu chiang hlom hle mai an mei pui che eng kung mai bula in bei an ni boka mu lo rual ani silo chu tia tan mun in thak thleng dor an in ma chon le lai tak chuan za chu a thian te chu an ron zuang chuak ta chi mai renga ma se bual ranga te chuan chu an lo rin lok sa dana ni awangin za chu a thian te an ron zuan chu arwal deuh tho chuan an ni ho po chu an ron zuak chuak ve ngal sok zoka chu tia ron zuan chuak zok pa chuan bual ranga chuan tai tia ron vai phatur ber chu
a chon puara chuan a han sa chok maya a chok deuh tho hial mai rang lian ale pasal tha khoi tu ka po om mai mai bi khek lo mi dang ho chu an ron vai thu nok mai boka an boy sui ta nuai mai le chu tianga mi dang an han in rol ta ka chuan bo ruak dang om po ring lem lova lo tha en mek tu te po chu an tho kang hluai mai hloma sai khum wal upa chuan mi dang kha tu ma che hau su kan hual bet vek to chewania han ti thatin tu ma che zui an om talo za chu a thian te an tluk phok ta ka chuan za chu a chu na tuar ngong chunga ron in herin sai khum wal upa chuan an nau te chu chet la lo tura ban han pharin an ding thap mai hloma za chu ale tai te chu an in ma chon ran mai a thian te ho nun na nei to lo ti riat taka let phung mai chu han thlekin za chu a chu alung oi lo hle maya a thin rim lutuk chu apuak ke lo chau chu ani e chuta son chepa ka that don khop mai che tia te ruai chungin a chem chu om ze nei lo zet mai chuan aron vai buan maya tai te chuan lo mel aranin za chuan aron nai ta ka chuan a chem ron vai chu lo bum mu savin anak nema tak chuan a khup chuan a lo do zot mai le an bula mei pui che wam huama chuan za chu a chu a petek lut nol mai mu awahan nuam lovin awahan sarak na sangai em za chu a chu mang ang taka in hai vakin an khomi te po chuan chu tiang em chu an khonga in chan tumin an lo bei ve boka reivak lova chuan mei puya tang chuan aron wak chuak thei ta rama apuan ventela chu akang bok ne an bula chol chu thliakin an vonok noka na tuare tilo chuan dim doi hlei theila ni hek lo le apuan kang te po chu an vomit ve mai boka mei puya tang chuan wak chuak ma sela asa tilu tuk chu atal top reng maya mi dang te chuan an thei anga lo buai puin a taksala kang lo lai reng a om lovani hot mai ne tai te chuan la deuh hleka tanga lo thlirin za chu a chu asam zial te po akang zo deuh vek man ni in an ria tai te ho chuan chet lak zui tumna ero an nei chuang hran lo an lo thlir ve tlok ringot mai ni taksa kang rim hui rum chu arim chekher ramai za chu a chu arak ruai renga midang ho chuan an bor lui mai ne ma se mei pui al tha takat la lut ani boka akang na hle maya a mel po chu hriat har sa takani chuta ngal chun wal upa chu ron pen chuakin tai te om na lam chu a han hoya a zia lo hle mai in thiam lo po ani lo na in eng tianga om tur nge ti po ka hre thiam te nuai lo ve a han tia sai khum wal upa chu aron bek bor zui ta ngala ole bung som sari na chu alo top le ta a bung som sari le pakhat na min lo ngai thak sak le theu don nia